Ka rawn ti buai ang che tih ka hlau a, min ka comment i phal ve lo deuh em? Phal e, phal e. Aw, nia i props kha nia Miss Rosie khan i thawk a harsat kha a lo hlau a, marawh chu kei ka lo hlau lem lo a kha i props kha a ti class ka ti a maw? Ka lo lutuk. Drama technique atangin props kha pawimawh em em a, tin a tawpa lukhumin nei te pawh kha maw? Chuan a entir hrang hrang kha i rawn sawi a, i entir hi ka hrilh ve duh bawk che keimah in. I hmel khan a entir i hria em? Ka hre chiah lo keimah atang chuan. Tha entir. Ani i i lam khan i lam khan enge entir i hria em? Keimah atangin. Hre lo. Zei e entir. A nuam ang reng. Khati kha. Ani le i i phone number i dah ang tiraw tah hian. Chu chuan a entir i hria em ti lei la tiraw. In lu in a hau ang che khan. Nia kha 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 lo ham strict leh ta. Khati khan lo ti daw daw lo la. Mi kan in a saw hit na turin kan ti ve. Khati khan an lo strict zel a. Tak tak ana. Engpawh ni ta sela hmuhnawm kan ti. Lam ve thiam lo tan pawh hian ka sawi fo thin ang khan hmuhnawm, ngaihnawm he show ah hianin a tlin chuan chu chu ni lawm an le ka ti. Kei chuan maw kan zawn a hi chu chu ni hei a thiam ve va nih loh pawh mi pangai pawhin va en ehe an rawn tih kha khalai te kha kei chuan mawl mang deuhin ka lo en thin na lai chu ni. I lam thiam tin i ti tak tak hmel te kha a hmuhnawm ka ti. Lawm lutuk.